le tun tum chu nuk ti ulo thei lo kan lo hriat thau tawngin CZT ralte HIV awareness campaign te po lo nei to le pathian trimi mai hetiang din nan tlangi min para khai mai a keima ang mi pui than khat po ano ve nual mai engpo ni sala ti chuan khemo an khai tangina sam hi tiang hianin aron tlakola ama po hianin aron soifia thawa ti chuan na an nor kolta a ama nge po hian pathian po atra khum hial ani a om kan ti pui tlang hlom pon karingani diktak chuan a video po hi en a har mai a tam tak phei chun mi tui tla a a hring nun te a hring nun lo zo to te mo har sa le natna khirhkhan tak mai nei chung khanin a lo paltang ve ni hetiang ang din mun an han thleng le hi a leinat om mai a tin chu ti rualin a tharau din mun ero angai to om lo thunga chu a poimo ber jok chu ania ya ami hring mihring na lama chuan chaklo mai hima sela tharau lama ero chuan chak tak mai ani khami a hring nun lo zo to te kha pathian rong bol na hun tha te kha mangani tam tak chuan timai tai lai mi tang ka wa dem hran pa lam pang lovin kanin zir tura ta ni ta sela natna khirhkhan kan an tonga o ka ti una khanin pathian rong kalo bol wa ka ti un lai khanin chance nei le lang chuan o tiang ka tiang chi te kan nei thina amaro chu si jetin a hi chuanin khatiang ang chi a in chir vong na turang chi kha a omin karing lawa timeyang ma se arong bol na chuan in du khop to lo na tam tak kha chu anayang a that fam kim be be thei bik lawa amaro chu theyang to kin medang te tan mo thlara bo tam tak te po engzan ge chan chhuat tawng ti kha chu nia kan hra chia lo nangin arong bol dan te han thirin tam tak chu asan chuak ve to in karing ani HIV ve yang chi at har sana tok chu rang ke tang khanin trong kam athia ma himo pathian mang mai a engpo ni sala nia khalam pang kha chu kan hra thawanga soilo lenga lo ta taila kan han soi du na chan chu anun hi han fak ve hrim ka du a fak oma hetiang ang natna atok chung po hianin pathian laka avui lawa tuna po natna khirhkhan tak mai a tho ni na mo ti mai taila ama sa zo ka po natna khirhkhan tak mai alo ve to a kan hra thawanga ti chuan nge apani na avai ni na tan ti mai taila natna khirhkhan tak mai cancer an ve le a ma se pathian laga avui lawani ti mai ang a video a thuron zia te kha a tha ka ti mai a chuwang chuan hei mi hrisel thapa ngai te tan in zirna thatak tur fuina thatak tur min nu chia in ka hria angponi sala a background music a hla satu lomi khiang te a thianu ina comment na hi han share ve hrim te ang mitin hian kanuna niam lai le san lai kan nei veka leite na danin tun hi inuna ihniam ber ni oma langa po midang te ta na ilara chuak theite setana chuan ilei taksa manga abai na chachu pathian ro pui puannan mang ta zoka ne tu ini towa chu atak po in ara kan chho zelang
lo fui ve tur cha hian enge mo kan ni le tia in sit te po a ol don mange hetiang taka michak huai le ro pui pathian fanu nipik ngoi ngoi nu lal pa ro hlu ti in lomi khiang te hian aron comment ani athua moin chiar anuam le ani ang po ni sala pathian mi te tan hi chuanin ya zo pa hring nun te po kha kan lo hria in karenga zo pa hring nun te po kha se tanan natna in fi an cha frang te khanin natna an tortira ma se pathian chuanin antinge ti aring ama aring to ka han fia ta pau che atiani kha karil ruwa aron oma chuwangin si jati po hi setana hianin adau dal mo abaina sa hle ani ti ahriata arong bolna theng to ka rong bolna hi setana hiana thik an di deuh berin ka hria a pathian chuan ti thailo engma nei lo ti kan hria a chuwangin anatna po hi pathian chuan apang tangka ngein karinga in ahuna chuan pathian hianin atidam le thei pokani chuwangin theipato pin si jati tan po hianin tawngtaipui ila athang ka hria a tin ama po hi pathiana hlimna mo thinlung lomna thinlung hlimna pathian ompuina achang ka hria anun hi a om khop mai hetiang ang hai misisel thapa ngai ma se pathian po tri lemlo timayang in khom tur tia wang in khom pa ngai in khoma ban huna bang le tap khatiang ho ai chuan si jatin nun mo tuna po natna khirhkhan taka vei hetiang nun hi ke chuan a om ka tia achan chu an chan tur kha hrisel tangtonga salai district a ai chuan an tinge ti imit kher chuak la peidei ro ikut tan la peidei ro ge hna lu ai chuan ati dei mai ni chuwang chuanin hetiang ang nun hi an om ngoi ani tilai te hakan sei duwa thinlung lim tluka hlu le nuam hi a omin karing lo mo tharau lampang hlimna hi chu achang to te kha chang kan feel thiamin karing ole poni sela kan du to kanga ato perna tan si jati nun atang hianin le athil tum perti lot ling tur hianin anun atang hianin keini pan zirlai zir tumila kan nat lai chawa pathian rong bol tu tur lovin kan sel that lai te kan dam that lai te a pathian rong bol tu tur kan ni zo kan ni te kha lo thar te ang u tam tak chu kan saran veya an vei nuwa pathian awa ka dam lai khan o ka lo pathian rong ka lo bol wa o ka sel that lai khan tiang chi te hi kan ching le thina chu tiang tur ni lovin pathian hi adu per zo chu kan nat lai ni lovin kan dam that lai mo kan chak lai hi pathian chuan arong bol turmin du hun lai berani ti te kha si jatin nun atang hianin izir chuak thar tiang u ti lai te kha kan han atop na kan han sei le ni sela ole kan du to kanga khir tu te zong te in sa final pan ma som vek chawro se